ale hei hi khoiwa thar ania kan khuai hi sulrul in lo bei vak maya chu wan chuan tuna hianin mi then khaten ma so na nei thena ta na hi clip toy te kan siam don ani hei thla thapa ngai hi chu ti hian thiang hlim sat maya hei ti hian thiang hlim sat maya hei zel hian nia heti zo zai min lo bei chiat saka kan lo check har lu tuka ta chuan hela hian sulrul chungchang kan soi don ani sulrul kan soi ma hian hei azu te po ala oma mumal takin fel takin an lo da ve thap na ama se hela hin lo ko ker kurmaya atira chuan a ko bik lova hian en chiang ta ila hian hei a ko tlang hok hoka ta hianin hei maimom ril ang deuh te na lo omani kha kha heta ila tha in kan ringa hei hi en ta ila hei maimom ril angin lo om ta ni tikhuan hetianga maimom ril angan han zam hian a sel kar a khon khe he te hi en ta ila hei a sel kar chung ril a si khuan lo oma he te po hian lo wak ta ma se pa nga a chuan a bu chung a khuan khur an siama akar a khon tian ti zong hian tlang zung thei ta ni ti hian kha khuai nan zuk ti hlei thei der lo mai tu na po hianin he lai sulrul then ka ta hi zuk che chu kan tum chin don ani dikhana phen lama om ve zunga he lai te hi haden ta ila hei he ta hi aron om ta ku khu hei hian ta hei karon chep chu ka nga hei hian ta ni en ta il helian khop maya hei hi sulrul chu ni ta ni kan dil ru om ta sela mul thepa chu wan chuanin ankal zung maya hei hi ankal na pianga ti khuanin hei maimom ri lang hian lo zam box sia khuai nan ngam tlat lo ta ni ti hian henga te chuti rol chon pakhat kan bonus du chu heta hi khuin se la lo om ta kan en masakin emergency khuin se la hian lo siam lova tuna chon hian lo siam to maro chu sulrul hian lo be na sa to ma wa na ngai na om lova ti hian he lai den lo wak chuaka ti hian he lai te po hi hei kara hian lo lut ta ni en chiang don ta ila heng te po hi ti hian hei an fing em maya an che ve zung theya ti hianin kha ni ya he lai te po hian ti hian ti hian kha kan tan hetiang hi kan thriat thiam lo chuanin a thai mo kan ti chung hian kan khuai te khan mi lo rau san mai dona an trilan ti khan an ti pheu wa mu mal lo deu nan lo om thei ta ni chuan heng ang kan khuai thar tha zong a lun tha zong hi tu da chuan mu mal lova ni zana khuai dang nen te kan han remix vela khatiang khan ye wangin kan ke ni khoi tu tam tak te hianin mu mal taka kan khuai te hi kan inspect hetia kan han en thapa hetia ang di deu ker kurte mo lo om chuan fu lo ta kan thian pakhatina soidan phei chuan a bom hnuai han enila phut deuh sir ser thing zaina noi ang chi te lo tlak phei chuan sulrul dina be to ti na ni atia hatiang kha ni ya chuwan chuanin kan khuai te thatta kan om lai hian thatta ka inspect thin kha a tha ani ti lai te kha kan tar lang do ni chu